Tunah chuan maw? Aw. Lunglei ram tharah mi zawng zawng thawmthlangah kan awm a. Aw. Chu chu ka Lunglei ram thar a nia, ka hming chu Si Samliana a nia. Pawl chhuah tih pawl chhuak nen pawl chhuah tiin i ziak dawn nia aw. Aw. Awle awle. Aw hello. E khai kan va inbe leh khat ve. Ni e tiraw. Aw enge vawiin lam te i hman em? A hei tunah chuan pickup inah ka awm mek. E nih chuan inkawm pawh chu va la theih awm chuang lo ve. A thei e hei a ni bulah hi chuan chu chu sawi vak a rem riau a. Aw a nih chuan kha mahni khan thil kha i sawi thawi tham ngaihthlak chak awm tawk khan i sawi a, kham chhawr dawh a dawh thum kan ti dawn mi kham chhawr dawh thum em ni kan tih dawn kha kham chhawng thum tih zawk pawn a sawi thei anga kham chhawng thum a i tlak dan kha in sawi thawi deuh khan hriat kha mi ti tlak riau mai a. Aw. Ka tianga tla a him leh si han nih dan te kha a min hrilh thei em kan ti tawp teh ang. A hrilh thei i chulai te chu 2002 July ni 13 ni kha nia maw? Aw. Tichuan Kohhran an tih press a kal a awm lai kha nia. Tichuan committee tur a ni a, inrin zir tawp a haw tura rinni zing kha committee tur a nia. Mahse ka in ui avang khan zir tawp ni a haw lovin rinni zingah kan haw dawn nia kha tia ka fapa nen. Chuan zirtawmni tlaia rinni zinga hawnpui tur chawhmeh i lo vel chu kan la sa vek a. Tichuan zingah chuan matah kan chhuk thla ta a ni chu kan thlawh lai atang chuan. Tah chuan kan zu thleng a motor reng reng kha awm ta si lo va. Chutia motor awm tak si lo ah chuan dar kua leh chanve thleng khan kan han nghak a. Committee kha dar 10 a ni sia kan tlai ta tho tho dawnin ka hria a. Tah chuan ka hnenah kal leh. Lenin ka hmeh tur i va zawng mai teh ang i pan teh ang ka ti a. Tah chuan len deng tur chuan kan kal ta. Tah pawh chuan mat luiah khan i mi kha motor tiang khan lo chang mai ni. Mu chuang lo keini chuan man lei thlang a, lei te ram atanga lo chhuak bula khaiah khan kan zu deng a. Lim ran te te pasarih hi kan man a, ei a la khawp lo em mai. Kal rawh chhak lamah hian kal leh ila pahnih thum te kan man leh chuan a khawp tawng tiin ka fapa nen chuan kan chho ta kham. Mah khan kan vel phei a, tichuan kham atang chuan uaithlakna a awm a, uaithlakna thingah kha lo mawih a, an vuan te kha kha a tliak ta sia. Ka inher a, ka chhawng khanna ko ah chuan ka nak hi ka sawh ta a, a ruh kha pathum a tliak a, a chhawng hnihna chuan kan insawh leh kha ka ruh tliak chuan ka chuap a thai thler leh ta. Tichuan a chhawng thumna ka zu tlak leh chuan lei a lo ni tawh a, ka spinal cord ka sawh tha ta nih chu. Tichuan dar 10 rik atanga kawngpui min lak chhuah leh chuan dar 5 leh a chanve a ni tlaiah. Tiang chuan motor ah chuan kha ti zawng khan motor haw pawh an awm chuang lo. Mat leiah khan an ri luai luai hlawm mai a maw? Mahse chung te chu ka hre tawh chuang lo a, mahse ih ka ruang han hlawm tu ti tawh mai ang. Tichuan kan haw ta a, min phur haw ta taxi in tu taxi nge min phur tu pawh ka hre lo. Tichuan Lunglei damdawiin khan phone a, Lungleiah khan pastor te leh doctor ho khan kawtah khan min lo hmuak thap mai ni. Tichuan min admit ve ta a. Tichuan chung te pawh chu ka hre chuang lo a, thu a ka harh hnu ka hriat mai mai a nia. Chutichuan rei fe ka awm hnuah chuan ah doctor in a min tih dan te kan hre chhuak ve ta a. Doctor in e a dam leh na tur hi ka hmu lo va, a thih ni kan nghak a ni mai e a ti a. Chu aw chu chu kan nihphung a ni ta a. Tichuan min han enkawl la thla khat hnuah chuan ti tawh dawr mai ang. Pathianin kha inah khan rawngbawlna nei turin min lo ti a lo ni reng mai a. Tah chuan a hmasa berah chuan chakma puithiam an phai a tih kha a chunga rawngbâwl kha a ngai ta a. Tah chuan Khumko tlang damdawiin Khumko tlang vuan khan pawp phian kal a kal a ni. Tah chuan ka zu tawngtai dawn a, a duh lo a. A inlukhuh zel a, vawi thum a inlukhuh hnuah chuan ka ti lui ta lo a, chhuak ta daih nghe nghe a. A zanah chuan chuan a tuk. Tah chuan damdawiin a rawn inlut ve pakhat. Hemi Lunglei bazar phei a mi Pu Lalzama fapa kha kha inchung chhawng riat atanga tla kha nak ruh a ruh sawm deuh vek kha a nia. An rawn dah lut leh ta tah chuan pa doctor in uat a fan dawn chuan Ka pu ka kal ve ang ka ti a ni. A phal chiah lo mahse ka pu ka kal ve ang ka ti a. Khum tlang vuan chung chuan ka kal phei ve ta a. Tichuan doctor in a khawih hma chuan ka pu kan en hmasa lawk che ang aw ka ti a nih chu. Tah chuan kan en chu a ruh kha a lo tliak nasa mai a. Kan khawih ta kha doctor khan makha te a ri rawp rawp mai ni chu ruh kha siam rem tur kha. Sawm nasa ve. Tah chuan doctor chuan an inah hei siam rem deuh vek tawh lo awm a lo a ti a. Tichuan doctor pawh chuan engtimah chuan a khawih chuang lo amah chuan a thawkna khan a zek sawn a. Chu chuan ni ta. Tichuan enkawl tur khan ka awm ta deuh ringawt mai a. A hnuah chuan chakma pa kha a dah tu veina kha a che rawn tan sak a bul te ah hian kha kha an rawn dah a lungngai em em mai an nu kha a hmeltha ang reng hian siam a. Mahse a tihdam tak tak na kha awm tak loh vangin an chhuak leh ta a. A hnuah chuan Pathianin ka uat chhungah khan thu na tak min pe ve kha nen chu a lo lut apiang te kha mutbu puan tha tha kha ka lo pe ve ta ringawt mai a. Doctor te pawh chuan min sawisel lem lo va. Amaherawhchu sister khan a lo zo chiah lo va. Ka farnu nen an inhau ta nghe nghe a, mahse chutia chhun ura inhau kha an ni lo a. Ka chang chuan Pathian khawngaihna zarah rawngbawlna kha ka tan a ni ta ringawt mai. Tichuan chu rawngbawlna kan han tan chu thla thum leh ni 16 kha damdawiinah ka awm a. Tichuan thla thum leh ni 16 ka awm hnuah chuan min release ve tawh mai ta che u ka ti a. Tah chuan min release ve a. Khatia ka luah khan 2002 ah chuan press a ka lo awm avangin Presbytery ah khan upa ordain ni turin min phur thla leh ta dam Venglai biakinah khan. Ka mutna lo siam thlap a nih chu. Chata chutianga awm chu ka nia. Zoram ah hian khatianga ordain khan vang ve mai thei e. Amaherawh chu tichuan 2006. A khan ka pawn chhuak ve thei tan a. 2002 atang chuan kum li chhung kha Pathian ropui nan chanchin tha pali leh thupuan hi zir nan min hman tir ta a. Chu chu Lal Isua thusawi vek a lo nih vang a niang chu. Chumi hnuah chuan 2007 khan ram chhana dai theihna hna thawk turin Zoram pum hi a khawtin ka fang ni lovin a chhim leh hmar a chak leh thlang chuan ka kal chhuak ve ta nih chu. Chumi hnuah chuan 2017 December ni 24 23 khalai chho khan Pathian pawlna ka chang ta a. Tichuan thupuan bung 18 chang lina kha sakhuana atangin ka chhuah phah ta a. Tichuan Lalpa rawngbâwl turin tunah hian a zawm pawh ka nei lo, amah Lal Isua awm tur hian ka nun hi nitin buatsaih tharin a awm ve ta a ni. Chu chu a tawi thei ang ber a, phone atanga han inbiakah chuan ka sawi theih ni ta mai sela a tha a. Ngawrawh tah khan zawhna kan zawt cheng a, zawhna zawt han tih hi a tawngkam a dikim ka hre chiah lo va, kan zawt cheng a. Kohhran atangin Pathianin a ko chhuak che tihna a ni maw ber a? Aw, a kohhran kha. Kohhrang te te pawh tih dan te kha kha kohhran nihphung tuna kohhran kan tih leh Lalpan kohhran a tih hi a lo dang daih mai ni tih te chu mi han zirtir ta a. Tuna kohhran kan tih ho reng reng hi pawl an lo ni vek a ni. Presbyterian a ni emaw, Baptist a ni emaw, UPC a ni emaw, Mizoram UPC a ni emaw, Seventh Day Salvation, EK tih te heng zawng zawng hi Pathianin an hmuh min hmuh tirna chuan sakhua an lo ni a. An in an ngai theuh mai a, anmahni tawkah chuan kan pawn tlang nasa a. Amaherawhchu Paula'n Tirhkohte thiltih bung 17 chang 22 khan engkimah sakhaw ngaihsak tak niin ni tih ka hria e. Ka len pah a, chibai inbuka te ka en laiin maicham pakhat a chungah hriat loh Pathian tan tia inziak ka hmu a. Chuti chuan hre lova chibai inbuk thin a kha. Chumi chanchin chu ka hrilh dawn cheu ni. Pathian lei leh van siamtu chu kuta inah te, kuta sak inah te a cheng lova. Amah ngei chuan engkim fang chhuakin engkim chhung a awm a. Chu mi chuan kan tan hun bi te min ruahsakin kan awmna ramri te min kham sak a tih kha kan chhar chhuak ta a. Tichuan Bible hi kan zir ta kum li chhung chuan kan chin tha pali leh thupuan lo ah hi chuan Lal Isua thusawi ka hmu zo ta lo va. Tichuan chanchin tha pali hi kum li chhung chuan ka ziak zo ta vek a thuin a buin. Chumi hnuah thupuan hi ka ziak zo leh a, lehkha in March a buin ka siam thei lo va. Chuan director pakhatin rawn la phei la a buin kan siam dawn nia tia. Aizawl-a ka pheipui ta a. Chuan Aizawl-a ka va phei chuan director nupui kha a lo kan chhar a. A pian dah tha ila tlem a kan boruak zan deuh ah ka lo siam dawn nia tih kha an a nupui kha a thi ta sia. A nupui a thih tak ah chuan kha lehkha kha a inseng fel ho te khan an lo dah tha tawk lo nge nia ti bo ta. Ka tang chuan ka ziak nawn thei ta lo va. Chu chu ka dinhmun a tun erawh chuan Kohhran tih hi ka rilruah a kiamna chu kei hi sual ka Lalpan min la chhuak ta a, hmeichhe chunga sualna maw, sum dik lo emaw, dawt emaw sawi hi a rem ve ta lo reng reng a nih chu. Chu chu Petera'n nangni inthianghlim tur Petera hnenah thianghlimna lo chuan tumah pa hmel an hmu lovang tih te hi incheina mai ni lo. Thinlunga thianghlim te chuan eng a tho le Pathian an la hmu dawn sia tih te kha. Thinlung thianghlim ah lo hi chuan Pathian a lo inlar thei lo tih te min ngaihtuah chhuah tir ta zel a. Tichuan tunah chuan hei Pawl chhuak atang 2017 December ni 24 Christmas dawn zan tak kha Pathian nena kan inbuan zan khuah zan a ni ta a. Tah chuan a ka hreh ve lutuk te lai chuan tual chhung kohhranah chairman ka ni a, bialah chairman ka ni a, Presbytery-a moderator ka la ni a. Mahse khang zawng zawng kha Pathian thuna min tina Krista Paulan Krista hriatna ropui bik avang chuan engtin sanna ka ruat ta ni tih te thu te khan min han deng a. Tichuan tunah chuan tunlai zawmpui peng a ti pawn Lal Isua tih bak hi sawi tur ka nei vak ta lo a nih chu. A nih khatiang dinhmuna i han awm takah khan i awm i awmna kohhran te khan eng angin nge an han ngaih che a, an thunun dan te kha engtin nge ni chho le? Ka chhuah dawn chuan 2017 December ni 24 ah chuan ka chhuah dan tur chu ka fate ka ka nupui te ka kai tho vek a. Tunah chuan in pa in mite nuihzat bur a kawng mi a kawng ka zawh dawn ta a. Marawh in rilru lo na reng reng suh se Lalpan kawng dik min kawh hmuh ta ni e ka ti a. Tah chuan resignation ka ka ziak a, tawngtaina in resignation chu ka hlan a tichuan ka faten an va pe ta a. Ka tang chuan khami ni kha chuanin a dik tak chuan ka lo rawn bawl ve na kohhran kan tih chu mittui tla lo an awm ang lo. Amaherawh chu chutiang atang chuan hei vawi ni thleng hian a pawlna thar te Bible chang te hi min pe ve ta zel a. Tichuan pawimawh em em ta kan hriat a chu. Paula'n Paul Paul-in tih chuan tisa mi in ni a, tisa mite chuan Pathian ram in luah lovang, an luah lovang tih in hre lovin ni an tih te hi kan sawi a, an hrethiam chuang lo va. Ka sawmna ber pawh Lali chuan keimah awm reng ru ke pawh nangmah nia ka awm reng a tih hi Lali chu a awm tur hian thahnem ngai ila i hreh chhuak ang u tih te kha an sawi a, an pawl thurin bak kha an kal pel thei lo va. Tichuan Khawrinah te han kal ila vawi kua lai hi thu rawh min ti tawk a thu sawi tur te hi maw? Mahse Pathianin sawi tura min tih chu thu rawh min tih lai chuan thu mai la tu ka maw sawi leh tho a ngai a. Tiang chuan an ni khap avanga sawi lo tur ka ni ta lo va. Chun erawh chuan Pathianin min tirna lo ai chuan ka va sawi vak ta lo Pathian thu pawh hi. Chu chu nun Pathian thua nun hman a tul zia te, misual tak te lam tura lo kal na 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 chu mifel te hian min hrethiam vak lo misual na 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 chu te ka ti ve rilru nih chu. E ni maw chu eng maw i tawk nual dawn a hrehawm han ti ngawih ngawih chang te i nei nge nia chu i thi hmuh i thu hmuh avanga hlim veng veng na kha nangmah a tam zawk le. A I ka chhuah atang hi chuan hrehawm ka tih ber a chu ka fate ka nupui ten min hrethiam chiah lo va. A Christmas te an lo thleng a, an kal bial a. Keiin ka nghak a, chawlhni ah a lo thleng a. Inkhawm turin an kal a, kei chuan in lo ka lo nghak ang e tih mai kha ka hna nia. Ama chu in te ka lo nghah hian Pathian thu ka lo zir ngar ngar a, ka hun tam zawk kha Pathian pawl nan ka lo hmang a, tiang chuan ka hun ka hmang ve mek zawng a nih hi. E, a nih chu a. Tichuan chhim leh hmar, chhak leh thlang hi nia khawtin tlawh lovin a district ang te chuan ka kal tling ve ta a nih chu. A nih chu. Chutia i han kalna ah chuan i thlarau milpui han ti mai la, a mawi lo zawng anim ka hre lo va. I nangmah han support tu, han tuipui tu che An awm nual ve tho em? An awm ve zel. Amaherawhchu chung ho chu pawl chhuak han tih ho te kha an ni a. Amaherawhchu pawl chhuak han tih hian ka duh uluk deuh a, ka tawng hmang te pawh mawi lo mai thei a. Pawl chhuak nel in pawl chhuah hi ni hlawm teuh a te ka ti a. Keini min pawlna hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim pawlna a ni tawh reng si a ti a. Upa ho te inkhawmna inah zaninah kan inkhawm min ho lan han tih te chuan ka ngaihtuahna leh ka chhuangtuahna ti kal phui a ka tim hrep thin. Chuan Pathian in in leh Paula'n tirhkoh te thil tih a Korinth bungthum chang sawm parukah Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni a awm reng tih in hre lo an ni. Chu in chu min a tih khaw loh chuan Lalpan i ni chu ti khaw lo ve ang. Pathian in chu thianghlim thi a, chu in chu nangmahni in ni em in tihna hian a inah hian Lalpa hi chengin ka hre ve thin. Aw e a ni chu. Aw a nih leh a ngaihnawm chho viau nangin helaia i tlak dan vel bawka kha han inzawt leh lawk ila a rem chuan. Aw. Tikhan i tla a, chhawng khatna atangin chhawng hnihna tikhan i tla thla a, a khawi lai atang a hnuai berah i zuk insawh tak ah khan em ni nikhua i hriat loh takna ber? Aw, chu ka tak vawi khanna ah pawh chuan ka tla thla leh tur kha chu ka la hria chhawng hnihna tla tur kha chu maw? Tichuan chhawng hnihna ka nak hnu ka chhawh thiah te pawh chu ka la hria a. Amah chu chhawng thumna ka tlak na kha chuan ka hriatna mumal ta lo aniang a ling leh thian tlaiin ka inhria a. Mahse chu chu ka hriat a ni mai a mah chu a ni lo heti zawng hian i mu i lu hi a chhak lamah a awm a i ke hi thlang lam a awih lamah a awm alawm an ti a ka hre tawh lo kei chuan a let ling a awmin ka inhria ka hriat dan chuan. Tichuan kan chawta chu an lo kal khawm a tui kha lian bawk sia um tur mau an sat a a tikhan Chu dar kua, dar sawm hmalam deuh chu la nih ka ring a, ka tla kha zing lam. Tichuan lunglei kan thlen chawl lovin taxi in kan tlan thla zar zar a, lunglei kan thlen chuan a thim ri riai an ti. Chu chu doctor leh pastor rual te khan min lo hmuak a, tiang chu ka nia. A Pathian hian Ka thinlung a thil awm ta rengah chuan fa lo ma piang te a thunun thin a, fa tak ni lovin sawn chutiang thununna hlawh lovin awm chuan fa tak ni lovin sawn in ni ang a sin a tia. Sawn ka ni lo, fa tak ka ni zia ti chiang chu a lo nih tak hi te ka ti ve nih chu. Chu Tiang tak chuan i tlan a nia, i nak ruh te, i spinal cord te i sawh khaw lo a nia. Ka tiang taka i lo that chhuah leh theih dan hi a mak ang reng riauin ka hria. Chu chu ka ka chhuah hma a thil lo thleng, ka nula thil lo thleng leh ta chu maw? Aw. Lo en la. Sam 118 chang 70na atang khan lo chhiar la. Ka thil avang, ka dama Lalpa thil tih te ka hriat tir zawk ang. Ani chuan nasa takin min thunun a, thihnaah chuan min pe em lo. Felna kawngkhar te min hawn a, tah chuan ka lut anga Lalpa hming ka lam ang tih kha eh Valte Lalsanga ni thi dawn a tih pawha Mumal lo deuh ka awm lai pawh ka chhanna che lo nia nih chu. Chu chu ka thinlung phek ah tun thleng hian a bung leh chang a inziak a, ka theihnghilh tawh lo. Aw. A nih i tlakna kha engtia chang nge niang? Khami a inkar te kha engtia chang nge ni hlawm ang a? Tih vel te kha hriat ava chak awm ve i tlak dan kha a mak ka ti riau mai i dam leh si dan kha. A dan zawng a vai a, a khur a hnuai ber a ka zu tlak na atanga ka tlak kha chuan feet 60 vel a ni ang a. Eee aw. Leh thi a awm ta lo va maw? Aw. Chutiang vel turah chuan a nih ka ring. Umm. Eee. Khai avan sa. An sawi dawn chuan kan inkawm tak tak dawn chuan chung mai a ni lova. Sangkhat zakua sawmkua pakhata ka building chin te kha sin han sawi chak awm ang reng ni. Aw, khang te kha sawi zel rawh, a ngaihnawm vek khang tak te pawh kha. Hausak hi ka tum em em mai khawvelah hian. Ka hausak tum lutuk khan Aizawl ah ka kal anga sawhthing hi kal ve tun permit sorkar ah ka va la veng a ka tia ka phei a. Cheng hi dulial a nih kha kg ah. Tah chuan kal lamah chuan thil tlangah khian a man pek lawk te pawh hrim thum vel chu ka nei ve a ni. Tichuan kan phei ta ai sawhthing chu tihian buk lovin a kan pe tawp mai anga tichuan i buaipui dawn nia tia sorkar khan min tihsak a. Tah chuan motor hire tur kha sorkar khan min ngaihtuah sak a. Agriculture motor leh social welfare motor leh PWD motor kha truck kha min hmuh sak a. Amara chu a packing na tur buara kha kan la hmuh loh avangin buara kan zawng tur kha tlai lamah Zarkawtah Minister Bangla chuan kan han haw chho va. Tah chuan committee an lo nei a, committee khan kan minister ho te kha ban lo duh pawl kha an awm a, an lo buai ang reng riau va. Tah chuan kan lut ve kha block president te kha nih ve vangin policy block president leh Englo vak Bill Khaser Policy Block Bill Khaser Block President kha ka ko chhuak a. Ho resolution i pass mai ang heti chuan ram mina kan re thei tawh na la chhiat leh zual a kal ai chuan ka tia. An ziak te an tia ka ziak ta. An lo reng a tel ve lo nai chuan heng resolution min tih tur hi kan pawm thei lo va. Kan block Te kan rawn a kan tih phawt lo chuan kan pawm lo chu vang chuan kan minister te hian an hnachhan pual hi la chelh rawh se tih kha kan ziah kan pe committee a tawp ta tawp a. Tichuan Zarkawtah kha chu leng a ka khua har khawp mai a. Tichuan kha sawmkua pakhat a saihlawn na deuh mai a khan Dar 12 vel khan kan in building Phungrik chu a lo herh sawk ta a. Tah chuan ka nupui leh ka fa te an thi a. Tichuan tlai a thim thut thut chiah runner khan min rawn hrilh ta. Pu Chama hi awm em a tia bangla chuan awm em lo tia. Vawiin dar sawm dar khat khan a building chi ma fa a nupui an thi tih kha min hrilh a. Khatiang reng reng khan Pathian min koh na in a sa tawh a. Chuvang chuan tun thu mai chuan kal lo ila chuan ka nunna hian khawvel hi a chhuahsan tawh mai ang tih ka ring. Amar chu tun erawh chuan Pathian khawngaih zarah hei ka sawi sual a nih pawn Lalpan min ngaidam sela. Kum 80 lai ka lo ni ve ta, July thla hi ka pum tur a ni nghe nghe maw? Tichuan ka la chak ve riau tunah te chuan. Ka la leng ka la leng a. Tichuan hei tunah pawh ram thar Lunglei ram tharah pickup hi bulah ka thu reng a, ka tlawh tur kan inbe nghal che kan la inbe lo reng reng a. Aw. Chutia i nupui fanau te thih thu han hriat thut mai chu a va hrilh hai thlak awm ve aw, i in lah chu chim ta bawk si nen. Chuan Minister bathroom ah ka lut a hrui ka en vat vat mai a. Aw. A lo awm si lo va. Tichuan zan dar 10 ah Aizawl atangin kan haw phei ta. Khawvar turin Zobawk chu kan thleng a. A, ngawi teh. Tuarna hi Pathian hmangaihna hriat chhuahna lo nia tih te tunah chu ka hrethiam ve tan ta deuh. Aw. Ani leh hrui kan en vat vat i tih kha han in awh hlum mai te kha i chak deuh em ni? E, i chak e a khat rilruin ka hlauhna pakhat mah kha nei lo. Aw. Sual sual zia kha hnuah chuan ka hre ta a. Umm. Chuan tunah erawh chuan ka tih tur bera Pathianin min pek chu Diabol a do dal ro ti chuan a nuna tlan bo hran ang chu tih hi ka hna min pek ropui tak chu ni ta nih chu. Aw. Tichuan ka taksa leh ka ngaihtuahna ka suang tuahna hi sual anga lang zawng zawng laka inthiar filim turin Lalpan min dah hrang ta nih chu. Tichuan hei Pathian malsawmna te kan chang a, Pathian khawngaihna avangin Lungdarah te Aizawlah te tinge kan kal ve leh a. Aw. Ka kutah hian Lalpan a thil tih theihna a dah thum chuan miten an dam phah ve a. Tichuan ka chhungte pawh khuan tun thleng khuan an ruh te lo na se an pum te na se la nang a ti hian han ti rawh min ti zel a. Amah chu chu ka ta nih loh avangin Pathian ropuina tur a ni e te ka ti ve thin. Aw. Tichuan tunah chuan hun hian thiam a chang dawn hnai tawh tih te ka sawi ve a. Chumi a kan present duh em em chu pakhat chu Habakuka bung khat changa kha lo en la. Tunlai thil awmzia Poland rawng bung 13 chang 11 a a sawi kha. Habakuka chuan Hmusittute u, mak ti ula, boral rawh u. Thil lo thleng tur hi hrilh teu mahse la mi in awih tawp lo ang a tih hi. Chunah chuan kan hmelma pa sakawlh lo lang tur a chhinchhiahna te kan han sawi an awih lo reng reng. An awih emaw awih lo emaw Ezekiel-a bung 33 ah khan I sawi loh chuan a thisen maw i lakah ka la ang a, i sawi an awih loh chuan a mawn phur ang a tih te kha ka sawi nasa lutuk. Tun chawlhni hmasa pawh khan Serkawnah ka la han sawi a, dar thumah ka chho a, kan thim thla maw? A nih leh thu i han sawina chu eng kohhranah nge ni thin le? Nge ni a, i nangmah lo tuipuitu che bulah I sawi ta mai thin. Aw, chu chu la min chah thin. Tichuan chung ka Lungdara te ka va kal te, Aizawl ka va kal te chuan Ramhlun South ah te khan a Thangkura te ho te khan an hnena thusawi tur ten min ti a. Tichuan Ramhlun North ah kha te khan ka sawi Ramhlun South ah an upa Vanlalnghaka Fireman Department an hotu pa ber te khan thusawiah te min chah a, tiang chuan ka va sawi ve a. Tichuan an nau ta bang thei lo te kha tawngtaina te ka han nei ve a, Pathianin a ti bang a. Tin lungleiah kan han lut a, Pastor nupui zun teh reng mai te khan a rukin min rawn ko va. Zanah a rukin kan han kal ve a, tun thlengin zuna che ta lo te hi a lawm mung khum mai. E, chu i rawngbawlna chu a ropui hle mai a. Nangmah avangin mi tam takin damna an lo chang ni te pawhin a lang a. Aw. Aw. Chung ni lo. Hun hian thiam a chan dawn hnaih tawh avangin Zawhneih Saian zing a lo ni dawn ta e zan pawh in zawh duh chuan zawt ro tia mahse min zawt a rawn vak lo. Hre mahse an hre tak tak lo, hmu mahse an hmu tak tak lo ang i Saian a tih kha nge ni ka hre lo va. Chulai erawh chuan chu khuarina thu khan sawi te hian Vawi kua lai thu rawh min tia mahse an ni khap ve thei ka ni lo an tih lai chuan thu mai la. Aw. A darkar khat emaw liam a ka ding leh a ka sawi tho va. Tichuan tunah chuan Pathian ina a rawngbawlna min pek chu sawi vak ni ta lovin khuaruina khuangpu nih te hi min ti ta a. A khuangpu hi chu ka kal chuan ka ni ngei ngei mai. Tichuan Jeremia bung 29 chang 10 kha lo thlir la. Kan present duh che. Babulon tan kum 70 ka tin vele ka ron kanang teunga in hena ka thutiam thatak chu ka hlenang nang ni lama ka rilru put zia te ka in thesia ti kha lo chhiar zawm la kha ti chin kha kan president ang chenga tul a ni le hei mi na ne kan in biak nei kan i a thani na kena ka rawn phone ve leh dawn che nia. E pawi lo aw ni e mi nai awm si a ti mi dang ti ti te pawh kan ti khaih lak nghe nghe nge a tiraw. Aw chu chu nia. I ngaichang ve awm si che. Aw a ni leh hun dangah kan la inkawm leh zawk dawn nia aw ni mai a. Aw.